primary department zirlai zong zong te chi bai vek pule kaming chu zirtir tu lan thangai swani nia fuina kan zirtur chu zirlai phokwana vanram ani mun nuam deuh pakhat hi awma chu hmunah chuanin tlang mawi tak hi awm bawk a hul hring dup hi awm bawk a tah chuanin pangpar mawi tak tak hi awm bawk a chu hmunah chuanin dil mawi tak lian pui hi awm a chumi chungah chuan sangha tam tak te tuya awm si ran sa chi ting le kha awm bawk a chumi bulah chuanin ran sa tam tak an awm dial dial bawk a chung ran sa te le naupang te chu an infiama tuya te khan an cheng ho thina lim takin an awm thina ta chuan kal ve in cha kem chu hmun ai nuam zawk chu voina hian kan zir dawn ani chu hmun chu khoilai nge nin rin le voina hian vanram chanchin kan zir dawn kan ti kha vanram chu an nuam em a rang ka chak le lungman to tak thak te siam ani a eng em mai a chhuat te a kong khar te chu lungman tam chi siam ani a kut te khatiang zong zong kha lungman tam taka chei ani a nat tok kha na awmani a kong khar te pawh kha tui kep lunga siam ani a kong khar pakhat te khan tui kep lung pakhat se khain an siama vanramah chuan tunge chenga in rin le vanramah chuan pathian a chenga pathian chen na hmun ani a lal thu thleng ro pui taka khan pathian kha a thuwa abula khan ading lama khan ading lam in shaitero in kuting lam kha ading lama khan in iswa krista kha a upta a iswa krista kha leya rongkal khan athia chuanin a tho leya chumi nuwa chuanin vana alon chhalta tiro ta khanin vana ron so khanin pathian ding lama khanin han thuta a chuanin vanrama chuanin pathian le iswa ba ka khanin vantir kau tam tak kha an awm boka chumi te ba ka chan tu tinge awma in rin chuta chuanin iswa thu oya pathian du zonga nung te kha an awm ve boka ni chuta chuanin fel taka kan awm ani chuanin pathian bula vanrama hang kan awm ve thei dawn ani ani le vanrama chuan engtin nge vanrama kal ho te kha an awma in rin le vanrama chuanin na tho te fe te sikul kal te tui choi te thing phur te gas put te ha takani sa hnuai tho te kha awm to lo mo chhun le zan po awm to lova engma ti kha angai to lowa hlim em in an awm to a pathian an fak reng mai ani amak tiru biak in po awm to lo biak in a awm to lo wang khan pathian lalpa pathian engkim ti thele beram no chu an biak in ani to a beram no chu iswa ti na ni mo beram no kha iswa ani a beram no kha en tu ani a beram no iswa chu vanama en tu ani chumo ni te tha te electric te khatiang khon war eng kha ngai to lo beram no iswa kha an en tu ani vanam chu an nuam em a tu man na an toy thei to lo ani dam lo na tak tak te po kha vanrama chuanin lip takin an tom to a ril cham te tui hal te she om te thile na te om to lova nuam zong song kha vanrama oma vanrama kal zong song te chuan nuam zong song kha an che na ni chu ani le vanrama chuanin tu te nge om lo tu ra in rin le vanrama chuanin no le pa thu oi lo te do soi mang te thil ru mang te rui mang te chong chai lai meng ro chin te in khom chadu lo te in swal ching te chu an bu ze thei don lo ani vanam chu anom ema wangin iswa chuan no pang song song kal se min tu a kan vai hyang kal turin min du ni chumo ma se mi zong song ang kal thei lawa tu te nge kal thei in rin iswa ringa iswa du zong ti tu te chawan kal thei ni chu ke ni po pathian kan ringa adu zong kan ti chuan vanama hianin kan ru le thei don ani khati zong kha kan zir lai hoina non chak chhuani a tuna chuanin thuvon kan sayang sam som thum pathum chang som pathum lalpa chuan van achang khia na thira mishing fa te zong song ki a muchin kan sei chhaliam lalpa chuan van achang khia na thira mishing fa te zong song hi a muchin tuna chuanin kan zir lai kha in thiam nge thiam lo zona ka zo chinang cheo o
วันรำจุตูเจนนักมุนเงโออดีตปะเทียนเจนนักมุนอันนี้เละวันรำเอ็นตูกันติค่ะเองเบรามเล่าอิสวาเบรามเล่าอิสวาค่ะวันรำมาเอ็นตูอันนี้เละค่อยหูนะเงเบียกินนะอมโตเราวันรำมาเบียกินนะอมโตเราอิสวาริงตูปะเทียนดูทรงติตูติค่ะอันทิกนัวคุยังเงอันกะลังอดีตอิสวาริงตูปะเทียนดูทรงติตูติค่ะวันรำมาอันกะลังคดีทรงค่ะกันเจริญนี่ปะเทียนนี่มันนวลเฟกอุเล